Malaria PF hi ka hua a ni. Oi nga ti nge a. Ka nu. Mate, ka tlin dawn ta lo. Ka nu. Oi ka nu, ui chat thla ta mi. Oi nga ti nge. Oi Lalthian enge hei party na ka kal dawn a. Aw ui nia aniang chu party na kan kal teh ang. Aw khawn deuh enge. Aw Shani oi ka nu ka nu a thi a. Maw? Ui mate ente i i nu chu lo thia pui ka ti lutuk sorry lutuk mahse kan hun tawn nen a inmil lo em mai khi chu a ka party dawn a kei chu ka phur hur mai aw ka dah phawt dawn ka kal dawn. Enge? Ka nu a thi ka ti ni lawm nge? Enge? Mi va ngaihsak lo ve, ka party dawn a ti tui la tia, thiante nu lo kal hawi teh. Hei. Enge? Aw, i thiannu hi mi hmangaih lo mi, hetiang thihna ah pawh lo la party te i tum a. Enge chaw kan ei khawm dawn mi? Ka nu ve ngawih ngawih na anga em em che kha leh chen kha bawrh sawm in a awm a, i rawn kalh kan pawh i rawn kalh lo va. Ui ka tih kha, khawi ka ti lutuk ka tih kha mahse ka party dawn a, party na ui mithiang chu mithiang ni tawh a, kei chu ka party dawn a lo chuvang chuan eng nge kha te ka rawn kalh khan a rawn dam leh phah dawn pawh a ni lo a. Dik taka sawi chuan maw nang hi thian tiin ka hmangaih ve em em che a, engmah hi Min hmangaih len hi nei lo hrim hrim. I hmangaih tlak reng reng i ni lo. Uite panga hian an en aw. Ui khuai chhun mui an en ni nghal a, khatia mi ti ve kham kha lo. A zah te hi, ui zahna te hi i tlachham a mi a. Thingpui va lum rawh. Thingpui kan nei lo. Kha ka nu pawh ka rawn kal tan daih. Va bei rawh i nu kha. Ka haw dawn. I haw har ka ti reng a ni. Aw! Ui kha mihring hmel chhe lutuk pawha a rawn kal leh mi rawn tih khawp tlai leh vek tawhin ka hne zo zai engtiang lutuk a, ka dah phawt teh ang. Ui ka kawr pawh hi maw ka ha tui ka ha tui zo tawh lo ka hne lutuk. Buhfai tha mithi buhfai. Ui mithi buhfai maw? No engzah nge? No khat. Ui, khawn beu i nu kha, nu kha mi, kha mi buhfai tur kha mi. E, ni chuan ngaw rawh ka thian nu nu chu in buh chiar dawn sia ka tia chaw te ka rawn ei ve duh dawn ania aw. I kan pe teuh ang che no khat bak hi chu i an in pe thin lo nangin mahse kei chu hei kan pe teuh ang che nge kha. Ui, chuan maw kha lo ding lawk lawk bei tur. Ui, kha hei tiang te hi chawi la, hei hi in bei bawk ang maw. Ui, tui nasa dawn tlaiah khawn beng lo hrilh rawh chaw ka rawn ei dawn nia, i kal thei kal rawh. Ka hran chuan ti teh hrep a in pek. Ui khawn hi nga ti nge ei rawng in la bawl lo a, chaw rawn ei ka tum asin i nu i nu thi kan lo kan lawm dawn lo mi. Mithi buhfai te kha rawn khawn sia ho i ente ka lo ka lo pe teuh a an an in zel dawn maw ka tia. Ka nu i lo haw ni maw? E ka nu ente a hrilh ang che a i ni hrim tawp ang. Ui Ka nu hi ti bai buk rawh. Ui nang pawh hi Ka a rawn hru nia ka a nu. leh tawh. Ui khawni ka haw dawn. Lal chu rawh hi ka nu kha be fe phawt rawh ka nu an ti a rawn i chaw rawn ei dawn a hria em i thla tal hi chu he mihring nu hian i a ngai viau che a hawi rawh i hmu em a. Ui a khawni nang pawh hi a zo tawh ni. Ui te i nu i nu thi chu ka tawrh pui tuk che mahse ti hi chuan in ram tui deuh deuh chu a chhak suh. Ui ui a. A kap a pawp a nih kha. A hma zep a nih ka ha. I ha te khan chip ping ta che. Kawr te hak rawng ka tia i rawn ti a hma zep a nih kha chhe ti ni lo kha a. Engteh ti hianin thian tha tiin i rawn leng i fel khawp mai a, ka nu boral tak hnu hian ti hian ti maiin nuthlawi niin ka pasal nei lo mai la ka thlawi dawn tihna ania. Dik taka sawi chuanin ngaithla la i. School sikul kan kal ho lai pawn lehkha thiam thei tak i ni a, amaherawh chu tunah hian i inchei nalh vum dur ringawt ta a ni. Zawhna ka zawt cheng a, sa pu pa pu Buanga kha eng nge sa hming? Pu Buanga sa hming a? Aw. Pu Buanga Pu Buanga'n sa hming a nei mi? Sir Brown. Engti Hrangi, tian i i lo thian tha kan nihna hi i chip chat ta mai sia, Ka ngai ve em em che a, amaherawh chu i hetianga i thiannu i ka nu boral thu thu leh hla a hetianga i i le lo ni nge thianrual dang te laka ka nu boral na pawh rawn kal lova midang bula i kal hi chu ka rilru na thlawt a ni chuvang chuan haw rawh haw vat rawh haw rawh haw vat rawh haw suh pawh ti la ka haw rawh. Zep chuan ka rawn kal tawh lo ang i hria em? Khawn veu, u eng ti dan nge? Eng sakhua nge ni a? Maw, mosquito ah musalma muslim ka ti na. I ka ti khan muslim ho an awm ngai lo. Chu dang zawh ah chuan nangmah pawh hi sakhua nei lo tan a biak tham luai ni mi nei hmel te hi a chhe ropui che a. Tih ka rawn awmpui dawn che. Maw? Rawn awmpui che ka tum a, i nu awm ta si lo a. Ui ui ui! Ka awmpui peih che ring a mi? Ni awmpui peih lo mah la ka awm dawn tho tho ta phei teh ui ka kawng na tawn lutuk ni zan ka party. Engvanga North Pole la mai hawih min kuai her sawk nge nge? South Pole leh la mai lawm. I tih khaw ni ka rilṭa mai i rawn va bawl teh. Ui ka peih lo thian ni thum ka nghei tawh. Chawhmeh tawngtai ka lo nei mek ni hi. Keipawhin ka pian nalh na zawng zawng a chhe leh vek dawn. Chuvang chuanin i teh nichinah pawh ei tur kha mi kha mi rawn pe maw ka chhiar peih thlawt lo a ni. Ka zawi ngawih ngawih a. Ai tian a hmingin in lar ve a, in lar ve tling taka pawisa thaw chhuah nei leh si lo tian lar mi inah te hian i rawn awm leh du du a, inzah nge sum i nei khawi mawi ve. Ka bag kha ma sahdah manah ka hral leh daih tawh ka dah kham. Ui, chuan zan i chu pawisa i nei a. Ui, ka bank account a full lai teh kei chu khawni ei rawng ka bawl teh ka rilh ṭam em mai. Kan ngheng a ni mai lawm. Ui te mi.